Aw hei tlangval Reuben a pawh khawimaw lo hawi teh khawngain kal dawn naute bathroom bedroom kawngka khar hei vawiin chu ih tlang nuam lamah duhsakna kan dawng hlauh mai Pi Zozovi te second hand dawr tih la kan hawng tan chauh a ti nge ni inchhungkua in lo kal ula a rawn kal apiangin kan silhfen hi min hak sak hrim hrim teh u an rawn tia kan hnar phal si lo. Kan lawm bawk sia tichuan vawiin tlaiah hian kan chhung len lawk dawn a ni kan rawn vlog ang tichuan kan inhmeh dawn em kan hre lo va engpawh ni se ih nau siam rul hei tlai hmain min min nghak reng thei a an chhungkaw chungah hian kan lawm tak meuh meuh a umm eng nge ni thil pek te te hian kan dawn reng mai silhfen thu hla ni se ei leh in nen kan lawm Pathian ropui ber sela. A let tam takin thil pek min pe tute hi Pathianin malsawm mawlh mawlh rawh se tiin i thu hma kan hawn nghal phawt mai teh ang. Ka rul e, no ka rul e, eng nu chu bawi bathroom kha kal ula. Reubena leh Nautei leh Chhanchhan hi inphur mai ang a, Nautei naupang a la nia, kei leh a nu kan chuang mai ang a, chutah chuan kan lir neihna daih lo a. Kia e. Enge i thai zauh zauh enge kal a hun siam i siam Enge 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 ti in siam rawh Zo stream kha Mizo tawnga en theihna kha ka download Ah chan chan i nuai za Screen shot a nih kha Zo stream khatin a download theih loh Play store ah i kal anga Play store atangin Zo stream tih hi i download anga tichuan a tih tur hrang hrang a lo awm anga tah chuan cheng sawmsarih vel pe hian kar khat chhung Mizo mu Mizo tawnga lehlin film hrang hrang Mizo tawnga lehlin kha duh tawkin kar khat chhungin cheng sawmsarih vel lek hian a en thei lo awm khatia nang a lo a engtin maw i lo download dan kha maw engtin maw i lo download dan kha. A tia thai zauh zauh a zo stream hi lak luh chi a ni lo play store atanga download chi a lo awm lo a thai thla nasa mai zo stream ka download e tih ka rawh le inak rawh le ngaw rawh nakinah i download ve dawn nia zo stream chu tunah zawng khati chuan i download lo ang i hai chhuak lo ang awle hei helam an inpeih vek tawh mai. An kal dawn e. Lo ti ve ngar ngar. Umm a lawmawm hrim hrim zo stream hi buaipui kha maw i download tum dan erawh kha chu ka ti chuan an download ngai lo kha chu screen shot a nih kha. Aw kan kal dawn a i eng thil pawh ni se lawm takin kan dawng sawng a ni tih kha an sawi lawk dawn a ni. Ni e an chhuah dawn chuan bathroom hi lun a ni a mak em mai ka dah tawh ang. Hetan a zung leh rih ka rawn lut lawk asin ah rei dawn lo ka vlog lak lo lo ka vlog lak lo lo awm tlang nuam chu kan thleng phei ta a ni e in atanga kan chhuah hlimah khan ih Pi Zovi second hand dawr kan ti mai a a neitu nu hi Zo Zovi niin pa ber hi Pu Awpia a ni nghe nghe a. Tin, ih Zo Zovi second hand dawr lam ni lovin Kim, Kim's second hand dawr zawk a lo nia. Ih tlang nuam field bula futsal ground atang khan tawite futsal ground hnungah khan tlan phei ula tichuan ding lamah khan anmahni inchhungah zawk heng second hand hi an lo dah teuh mai a lo ni a. Lo va pan ve teh u. Kan ti nghal ngawt teng hei keini pawh kan thleng phei chiah a, kan lut thla rawih dawn a ni. Eng pawh ni se kan chhungkaw tana thil pek min pe duh leh kan sawi lawk duh chu bel thar paruk pali paruk vel bawr em ni ka chiang ta chiah lo kan hawn lai a ni a, a thar lai hian in duh duh rawn thlang teh u an ti a, engemaw tia an hralh tawh hnu lam ni lovin An hawn hlim ngei mai thlang turin min rawn ko hi a zahthlak bawk sia, a lawmawm bawk si a, kan kal lo phal lo a ni ber mai. Tin, hetia vlog a anmahni tih lan hi kan inbiak laiin an duh lo va, rawn vlog kher chu kan duh lo va nia, inchhungkua kan thlir nasat em cheu vangin thil pek kan pe ve duh hrim hrim cheu, in duh duh rawn thlang rawh u an ti mai kha a nia. Amaherawhchu chu keiin Kan kalna, kan chunga i thil tha tih duhtu, thil pek min pe duhtu te thil tha min tihsak hi Thlalak in phal dawn loh chuan kan rawn kal lo ang, min lo ring lo mai ro ka ti bur mai sia. Chuvang chuan an duh lo chung kein hetiang hian channel lamah ka rawn dah chhuak tih kha chiang fek fawkin ka sawi nih chu. An chungah pawh lawmthu kan sawi nawn leh ang e. Kim second hand dawr tlang nuamah chuan kan phei a, hei pi zo zo in hemi hi i hak ah ka lo dah a tia ka ha chuan i kilh tur a ni lo mi? Kilh a kilh theih. Zo zo. E nei tunu kha lo kal ve reng reng teh. Hei ka hawn mai thei a ni. Tichuan hei an ni in chhungah hian Nichina ka sawi ang khan Han sawi lawk ka duh chu Bethlehem vengah kan awm a, hei Kim's Kim's second hand dawr hi ih tlang nuam an awm a ni. Tichuan a neitunu zo zo hian an pa hi Pu Opi a nia. Tin, Lusai Rider tih Lusai Rider tih inziak eh inziak thil hak hian mi tibuai zo tawh maw? Lusai Rider tih YouTube channel neitu kha nia Pu Opia hi lo subscribe teh u. Hemi khawpui chhunga midangte tana hlauhawm ang che ih in race vak vak chi kha ni lovin Ih hei tiang tlang dung vela tlan bawk bawk chi kha ti mai ka sawi thiam dan hian youtube a kan en tam deuh kha tiang chi kha men tawp mahni pawh hei tun lawkah ka inkawm a nakin amah pawh hmuh ka duh a kuari ah pawh ih lung rap rualin a tlu mai a ni chutiang chi chu a nia tichuan Lusai Riders ka tih kha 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 lo va khawngaih takin lo va subscribe ula inchhungkua lo leng ula. Second hand ka hawn hlim a nia, khawngaih takin in duh duh hi min rawn thlan sak ve sum sim teuh an ti ringawt mai a, malsawmna kan dawn an thatna hi kan hnial phal si lo hei kan chhungin kan leng phei a, ih hei second hand dawr lam hi kan rawn dil lang ang a, tah hian in duh chu lo va en teh u aw tin nakinah amah ngei pawhin ei tunu pawhin an ret leh anmahniin an tih thin dan te pawh kha a rawn la sawi tur a ngai ila thain ka hria a. Hrisaw lam hawi rawh a mei. Chuan tunah naute nu i nu ho in lo zai lawk cheu kut lawk eng ti kha. Hei hi ka hawn tur chu ni deuh mai a. U chawk ching lam lo e. Awle eng pawh ni se pa ber pa ber ka buai ber dawn tlat. Tichuan Pawpi lo ka luk teh luk teh Pawpi hi kan ti ve lawk a an dawr chhungah hian ih nichina ka sawi ang khan Lusai Hill Rider tih kha nia chumi piah lamah in channel ka en a Christmas kumin 2025 kum thar khan cake i siam a i thiante ho i surprise a tiang a midangte tana luan chhuahna in lo nei thin hi Lawmawm ka ti hle mai nu nen ti teh ang. Chumi piah lamah hei vawiinah keini chhungkua pawh min lo en nasa a, tichuan lo leng ula kan hawn thar lai hian ih min rawn thlan sak ve ro in duh rawn ha ro an ti a. A ni leh tah chuan an duh zawng hei ka faten an thing mawlh mawlh mai sia. A bel zinga Hei chu to deuh mawle tih hi hawn tut ta si rilru nang in. Na lo ve. Thil in pek dawn chuan a tha ber in pek tur lo. A fel chin hei ani hi a rilru zau deuh mai ani hei a channel lamah khan lo va tlawh teh u tak takin tin right lam pawi ngaina ho tan kha chuan amaherawh chu ka sawi angin hemi kawngpui dung zan ret lan ang chi ah hi chuan I in tel ngai lo tawh. Tel ngai lo, support lo bur a ni. Amah ngei pawn hman zanah Kulikawna ka haw kawngah min rawn tlan pel fua mai a tih, amah pawh rider a nia. Mahse zana tlan haw kha tiraw Kulikawn bulah khian a mi min rawn pel puat mai, min rawn su tep a. Ka hlau lutuk ringawt a ti. Chuang chuan tun tuma kan sawi nual hi tunlaiin rider thenkhat ih demna te pawh a awm a, a thenkhat hi chu an dem awm kei pawn ka support lo mahse tiang ride hrim hrim a vai vai anga ih va dem chi chu ni lo mi thenkhat chu chutiang chi lo hi an lo tam mai tih kha kan sawi tel lawk duh a engpawh ni se kan min hmachhawn deuh thut a a la zam deuh hian kan vlog kual ang nakin a tawp lam chu hawt viau ang. Krista ka hausakna ka engkim ka nunna tuikhur ka mamawh tinreng mai min neih tir a. A mite tan thil tha reng a ui ngai lo. Malin ka awm lo, min thlah tham ngai reng reng lawng e. Ka mamawh tinreng mai min neih tir a. A mite tan thil tha reng a ui ngai lo. Krista ka thianghlimna, ka felna, ka sual mai. Saw t-shirt en a in chuan thing. Chungat. Nuam kan ti over. A va nalh ve kha ka buai kha buai kha kha. Ni lo an keng lang te mawi lutuk tak tak. Hei kha ka buai a va nalh ve. Hei naute pawh. Mawi lutuk. Eh hei Pu Awpia leh Pi Zozovi tak tak a na i Kim second hand dawr tlang nuam futsal ground hnung lawkah khan in in vei in ding lamah in peng phei zawk ang a tawi te ah khan hnai te ah khan inhnuai maiah hian an awm. Umm. Nuam kan van ti em aww ka zak ngaw ro bawiah tlem in zia thup aw zia thup aw kan hawng a rel kan hlawh ang khawngaih in khawngaih in zia thup deuh ang zia thup aw zia thup aw hring mi hawng e hei lo ti sek mai hei la Ka duh a, lo ti lutuk a. Tichuan a dawr hrim hrim pawh hi inchhung kilah chu pi zo zo hi i khawngaihin ih lang ve zuai teh chu lai tak chu engtin maw march pawilo pawilo a rial zawk. March thla tir ni hnih leh ni thumah hian Kan bungrua kan tho chhuah ang zawng zawng hi zai ngan sel vek ang. Wow. Chu chu ni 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 thum leh ni li ang ani chu. A chawlh ni tlai chang ni mai lo nge pawi man hmuh thlak tawh lo aw. Ni thum leh ni li nih chu. In ring deuh ro aw chutiang anih chuan za lek a vai in tih dawn chuan rawn kal Tak tak fiam thu loin a tlawm hrim hrim dawn chuan mipui rawn kal huk awm thei a ve. Dawr hi kan no kan siam mek ta ni chu hemi hi hemi room tawp hi khaina kan la siam zo lo a chu chu kan siam zo a lai chu kan fit zo tawh ta chuan a khaina hi kan la indaih lo lutuk a nih chu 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 khaina hi tunah a in lo chuan kan siam zawh hman chuan ni thum leh ni li ah zah vekin kan siam ang ve a rawn thlen phah em dawn avang ni maw. Thlirtute an dawr chhunga bungraw awm zawng zawng hi thla thar ni thum leh nili atangin March 2025 nili leh ni thum leh nili atang hian tlang nuamah tah tho hian a ni ang tawh. Cheng za ni tawp dawn heng bungrua zawng zawng hi chuan hetlamah hian va kal nawn leh duh a awm dawn a chhungte tan pawh thlan i kal in ring em maw a nalh hlawm asin tlan eng emaw kekawr khan khai chin te kekawr leh t-shirt kha tak tak in fiam tur lo in. Kan tlangval hual a nih hi sial tuk. Eee midang tana in inpekna hi Pathianin mal a sawm ang che u. In eizawnna pawh Pathian zara in tluang zel ang. Mizo mipui tan hrim hrim ti hian khawi maw ber hawi teh. An bungraw kawl zawng zawng hi ka sawi nawn leh dawn March ni thum leh ni li atang hian in thlan zawh an thlan zawh hma leh engtin nge kan sawi ang a zo hma a ni mai heng zawng zawng hi cheng zain. March ni thum leh ni li ah hian tlang nuamah tlang nuam field bul futsal ground atang khan ding lamah tawi te in peng pheng a kim second hand dawr kha ti ula hre lo an awm lo ang tah chuan cheng za in duh tawk a thin tur a awm dawn a nih chu. In ti ui awm e. Chuan a va tam awm ve va hmu hnem awm ve duh. Chan chan lo hawi teh kha maw hei t-shirt en bawk maw kha va tha ve khawmai tan buai an ding si teh ka lo Reuben hi kan la fal hrim hrim thin teh heng zawng zawng hi maw ni thum leh ni liah hian zaiin a kal vek dawn a thlang dawn. Nge la steam vang vang thei tah hian hei a t-shirt Reuben a t-shirt thlan kha la steam sak zui leh a khang ang chi deuh kha sin ka duh ve a ni Tin, thingtlang lama lo zuar duh tan pawh hian maw hei a neitu nuin a sawi leh a, 30 te 50 ten an pek ta. Chu chu 30 leh 50 ten a hlawmin an pek a, chu chu Pu Awpia hian counter ah te pawh inhming fel fai taka hmelhriat kan ti dawn nge mi rinawm chu an thawn chhuak mai a. I an hralh i chheh tawp khan an la ta nih chu chuan kha kha an rawn payment ta chuan kan pe chhuak tawp te khan an mahni nei vek tawh. E e e i 30 vel an duh chuan chu chu a chheh tawp in an pe chhuak. Cheng za ah a vai kal vek dawn a nih ngai chuan thingtlang lamah a thawn chhuah theih bawk a hei Pu Opi hi nichina ka sawi ang khan rider pa vak pa chak vak tak mai a nia thawn zung zung mai a phur tu puak phur ka ni e ti mai a keimah ang bawk ih pa tlan zung zung chi a lo ni ve bawk a ni pawh tin whatsapp group ah hei qr code kan rawn dang a Kim second hand dawr tih whatsapp group qr code hi ka rawn dah dawn a ka rawn dah a kan ti nghe nghe teng tah hian a join thei a tin keimahni kal tlang a rawn bia in awm pawn anmahni be tlang hian in number kha a rawn add theih cheu nia kha group ah khan tarang chuan in duh dan te a la sawi khawm theih chuti taka second hand dawr lian leh thawmhnaw tam ni si. Cheng zan sel tur chu kan va luh chilh ta a nih ber mai hi. Krista ka hausakna ka engkim ka nunna tuikhur ka mamawh tin reng mai min neih tir a. A mite tan thil tha reng a ui ngai lo. Malin ka awm lo, min thlah tham ngai reng reng lawng e. Ka mamawh tin reng mai min neih tir a. A mite tan thil tha reng a ui ngai lo. Krista ka thianghlimna, ka felna, ka sual ngaihdamna, ka mamawh tin reng mai min neih tir a. A mite tan thil tha reng a ui ngai lo. Malin ka awm lo, min thlah tham ngai reng reng lawng e. Ka mamawh tin reng mai min neih tir a. A mite tan thil tha reng a ui ngai lo. Krista ka ropuina chawimawia ka awm ve theihna ka mamawh tin reng mai min neih tir a. A mite tan thil tha reng a ui ngai lo. Malin ka awm lo, min thlah tham ngai reng reng lawng e. Ka mamawh tin reng mai min neih tir a. A mite tan thil tha reng a ui ngai lo. Malin ka awm lo, min thlah tham ngai reng reng lawng e. Ka mamawh tin reng mai min neih tir a. Hei garbage bag ah kan dah phei awk mai in zat tak la maw a phawrh pawh kan phawrh ngam tawh lo an fel lutuk a a zat hlak zawk a ni umm ka ro ule nih leh le kan pheisan dawn hnai a nih hi hei tian a nih leh an fel kan ti. Pathian malsawmna an dawn chu anmahni maia pumbilh duh lovin tihian kan chhungkaw tan leh midang a mamawh te tan an lo luang chhuak thin a lo ni a. An thil tih hi Pathianin mal a sawm ang tih ka ring tlat a, tih Pathian malsawmna pawh kan dil sak mawlh mawlh a ni. Pathianin a let tam takin malsawm rawh se. He dawra an silfen zawng zawng hi March ni thum leh nili 20 25 ah hian cheng zain a lian emaw a te emaw a vai hrim hrim hian cheng za a thlan theiin an siam dawn a, tlang nuam field bula futsal ground awm kha. Khami hnung lamah khan in peng phengah kawng nuam chin chiah tawi teah khan building hnuaiah an lo sel dawn a ni. Khawngaih takin lo va pan ula in duh duh lo va thing ve teh u.